Saitum ram then hnihna. Ka ding a, min hruai hawhtu dum de rual chu enin ka lawm lutuk e ka ti sap a. Taitea ka hmu miah loh mai, a muhil tawh nge min zawng turin a chhuak zawk tiin hmanhmawh takin buk lam pan chuan ka tlan a. Buk ka zu thleng chu buk chhungah hian a lo muhil mek a. Ka sakhi kah chu ka nghat a, Taite tia ka koh rual chuan hmanhmawh taka lo inper tho vatin, A pu, i rawn haw tawh elaw? E he kha kha sakhi a ni em? tiin buk chhung atang chuan a lo chhuak nghal vat a, ka khawngaih kher mai. A chan chu ka chanah ka dah a. Kum 15 mi lek niin ram pilrilah ka pu in bukah keimahin zan dar sawm vel thleng min awm tir ni se ka lawm lo viau vang a. Ka pu chu a rawn haw rualin eng anga salian leh ki tha pawh rawn hawn se a rawn haw tlai avanga ka lawm loh zia ka hmuh tir phawt ang. Ka haw tlai em avanga kawng laka thehlei pakhat leh sava pahnih a per thlak a chhum chu chhuang lum vatin chaw ei a siam nghal a. Ril a ṭam tawh bawk nen kan pu tuin kan ei hnem ngang mai. A tlai tawh nen chawi khamah thu muang lovin mei kan cheh mal hluah hnuah sakhi chu kan puah nghal zung zung a. Kan chan zawh meuh chuan zan lai a lo ni tawh. Hetih lai hian hmun dangah an thlawk bo daih tawh tura ka lo ngaih laiin dumde rual chu kan buk chung zawnah an la vir kual reng mai. Ka chau bawk nen ka mut rualin ka muhil nghal thuai mai. Mumang ka lo nei a, ka mumangah chuan hmeichhe pakhat hi hmun nuam em em ah hian ka lo hmu a. Chu ka hmeichhe hmuh chu ka hriat hnu a ni ngei mai a, mahse tunge a nih chiah ka hre chhuak zo tawh tlat lo. Tunge a nih tih hriat tuma ka va pan laiin a awmna ka thleng dawn chiah tiin ka harh hlawl mai. Ka mumang chu ka ngaihtuah a zui a, chu ka mumanga ka hmeichhe hmuh tunge a nih ka hriat chian hman si loh chuan kum nga kal ta a boral ta ka nupui min ngaihtir veng veng mai. Hetih lai hian zing dar li a la ri lo deuh. Mut hil leh ka tum a, mut kham lo siin ka muhil thei tawh reng reng loh mai. Mu pah chuan tlai lama ka sakah hnu atanga zan lam thlenga ka thil tawn chu ngaihtuahin riah zawm tawh lova haw mai thain ka hria a. Chu ram pilrilah chuan min lawm loh tu an awm tlat a, kan riak leh a nih chuan engtin emaw tak zanah min tihbuai leh ka ring tlat a ni. Mahse ramhuai hloh avanga haw hun tur aia hmaa haw leh daih erawh tlawmthlak ka ti leh deuh bawk si. Zan hnih riah kan la hma bak a, zan khat riah bel leh ila, chuta kan thil tawn dan a zirin a zan thumna tur chu kan la rel leh a niang chu ka ti ta a. Sana ka en a, zing dar li leh minute 21 a lo ni. Mut kham lo hle mah ila ka muthil thei tawh miau lo avang chuan ka tho a, meichhem alin thingpui ka chhuang nghal a. Mak tak maiin buk chung zawnah dumde rual te kha an la awm reng mai. Zingkhua a var hnuah sarepna tur rap siamin kan siam zawhah sahrang te chu kan ur tan nghal a. Zing dariat velah sakhi kaw chhung hmeiin tuk thuan kan ei a, kan puar khawp mai. Taite, rah tlan zawng pahin hrui zik chu ka han en bawk ange aw. Rapa kan pal loh nan sa hi lo en deuh ang che tiin kan riahna bula lui hnar lamah chuan ka chho a. A lo kal hmasa ten tuna ka zawh chho mek lui hnar lama hrui zik a awm thu an sawi ka hria a. Chumi en tur leh tlai lama ka chan tur rah tlan zawng bawk turin ka chho a ni. Chu luite kawr chu a chhengchhia in lengkir lawn harsa tak tak a awm deuh reng mai. Darkar chanve ai rei ka zawh chho hnu chuan Hruizik hmun chu ka han thleng a. Mi in an kheh ngai lohna hmun ti takah a zik pawh a lian hlawm hle. Hruizik hi sa ai mah a ka duh a ni a, khaw chhungah zuar an awm apiangin ka lei ngei ngei thin a ni. Mahse thil kha rauh rauhah sam tawk leh septic care erawh ka duh miah loh thung. Ka ip pai khat dawna ka kheh hnu chuan rah tlan zawng turin ngaw chhung lamah ka lut a. Ngaw chhung ka luh atanga reiloteah ri deuh sur sur hi ka hria a, chhak lamah niin ka hria. Ka hrui zik ah chu dahin thawm dim takin ka veh chho den den a. A zawl lai ka han thleng chu sakuh lek a lo ni. Ka a rem viau nangin ka kap ta lo. Sa tui tak a ni lo va, a hawnna tur a hla bawk si nen ka kap duh ta lo a ni. Dai hnaiah chuan ni se ka kap ngei ang. Ka hrui zik kheh ka lak hnuah chhuk zawngin ka kal leh zel a. Lung lian tak tak hmun hi ka zuk thleng a. Chuti lai hmun chu hmun dang zawng aiin a fai bik riau maiin ka hria. Lungpui pakhat chu a chungah lawnin zial zu pahin ka thu chawl nghe nghe a ni. Zial zu pah chuan chuti lai hmun chu lungpui chung atang chuan ka en kual a, mihring chenna ang thuakin a bel a ni. Sahnu ka hmu bawk si loh nen chulai hmun chu ram mite tualchaina a nih kan ring ngawt a. Zial ka fawral hnuah lungpui atang chuan chhukin thlang lam bawk panin ka kal leh a. Lungpui hmun atangin ka la kal hla hman lo. Thing ro tlu emaw tia ka kan chuan sangha phuhlip ang deuh a neiin ka hre tlat mai. Ka hawi let vat a, kan en chian nak chuan saphai lian lutuk mai a lo ni. Ka mur sung sung thei. Ramhnuaia ka hlauh ber chu rul hi a ni. Vawk sum li tiah dawna lian niin a sei zawng lah patling hlam nga vel zet tur a ni. A rap awm zawngin a tial ruai mai leh nghal. Thawm dim thei ang ber turin a hnung zawngin ka tawlh zel a, engmah hre lo ang maiin a che lo. Saphai te hi rul dang ang lo takin an ṭi lovin an ngam hle reng a. Tum khat chu kan khawpa pakhat hi a lo ah a feh a. A lo a thlen chuan a thlam chhungah saphai lian em em hi a lo awm a. Chu pa chuan saphai chu, Lalnu, ka thlam atang hian kal bo rih teh, ka feh loh nia i lo kal leh thin dawn nia, tiin kal bo turin a ti a. Chu saphai chu a tih angin a kal bo ve mai tih an sawi thin. Saphai hi chu rul dangte ang lo takin mihring tan an hlawhawm lem lo va, biak pawh an hria tih an sawi bawk thin. Mahse kei erawh chuan rul a nih chhung chu eng ang pawhin zaidamin mihring tawng leh vantirhkote tawng hial pawhin min be mahse ka hlauhna a reh dawn chuang lo. Chutia rulpui en chunga ka tawlh mek lai chuan a thau damdawi atan a that zia ka hre chhuak nawlh mai. Kan khua nu pakhat khawsikpuiin a man rei tak khumbeta dam lo, rulpui thau hmanga an zuh dam ka hre tawh a. Tin, a thau chu kang enkawl nan a tha tih an sawi ka hre tawh bawk. Chutianga damdawi themi chu liamsan mai uiawm ka ti tlat pek a. Ka hrui zik ah chu dahin ka silai muthun lai chu ka la chhuak a. Ka zen den hmang ngeia ka siam mupui ka thun ta zawk a. Muang changin rulpui awmna lamah chuan thawm dim thei ang ber turin ka chho leh a. A lu awmna lamah chuan va pheiin hlam khat vel atangin a lu chu ka en chiang a. A lu chu a hrawlin rul lu pawh ang lovin sazuk lu te pawh a ang mah zawk. A muhil nge mawni a meng lova a che hek lo. Muang changin a chalah tak tinin ka silai chu ka hmet puak a. Na tiin ngaw chhung khawk rum rum khawpin a rum ṭuah ṭuah mai. Ka bengdar a chhe mai dawn khan ka hria a ni. Rul te hian aw an chhuah thei ve a, an rum ve thei tih ka vawikhat hriatna. Engtin emaw tak a aw chuan ka taksa pum hi min fan a, a aw ah khan thil tih theihna mak tak awm ang mai a ni. Fit ruk vel thleng a kang ur ur a, a hnuah ka piah hlam hnih velah a zuk tla hlawm a, a thi zui ta a ni. Damdawi tura a thau lak chu khawi lamah a aw kha ka rap lutuk a, ka hnaih ngam tawh lo hrim hrim. Hrui zik chu lahin hmanhmawh takin kan riahna lam panin ka tlan thla zel a, rah tlan pawh ka zawng leh ta lo. Buk ka zu thleng chu Taitea'n eng nge ka kah tih min lo zawt vat a. Saphai tih ka sawi rual chuan a thi em, a lian em a lo ti vat a. Aw thi e, a lian khawp mai tiin ka chhang a. Tlai lam a lo ni a, chan tur dang ka hriat loh avangin nimin lama ka kahna bawk chuan chang leh turin ka chhuak a. Sakhi hnu a tla ang renga ka chan chhuah leh mai ka ring a ni. Kawng ka boh tawh loh nan ka kalna bula thingkung chu satin ka chhinchhiah zel a. Mau hmun ka luhin ram arpa lian zet mai hi ka rem em emin ka hmu a, sa chhuah nan a la hma tho bawk a tiin ka kap a. Ram arte hi a pui vahui tia lek an nih laiin a pa erawh an lian thei fu zel a ni. Ka ram arkah ka va chhar hnu chuan ka kal leh zel a. Kal pangaia kal chuan minute 30 kal pawh a lo ni lo. Nimin tlai atanga zan dar sawm vel thleng khan khawi khawiah tak kal kual ang i maw? A hmun ka va thleng chu mau karah sakhi tlan chhe lai ka va hmu hman. Dar thum pawh a la rik loh laia a lo chhuak hman chu mak ka ti hle. Thawm dim takin sunhlu kung bawk chu ka lawn leh a, ka chan chhuah leh mai ka ring a ni. Ka thu rei hman lo chhak lam atangin a rawn ri thla buan buan a, a thawm chu lian tak a ni. Kan khaw ramah sai an la awm a nih ngei dawn hi tiin ka silai mu thun lai chu la chhuakin mupui ka thun vat a. A lo lan hun nghakin chhak lam chu ka tin sa ran bawk a. Kan pian ve hmain tuna kan riahna ramah hian sai an awm thin a, chumi avang chuan Saitum ram tih hming pawh hi an put tir nghe nghe a ni. Ka awmna rawn thleng si lovin thawm chu a chhuah reng a, a thawm atang chuan min veh ni maiin ka hria. Ka thutna thingkung a tein ka thu hniam bawk si nen ka zam ang reng khawp mai. A chhan chu sai hi a takah ka la hmu lovin a zialah ka hre bawk si lo. Mahse, vawikhat pian ve manah sai han kah ve te pawh ka chak ve tho avangin ka zam deuh rualin rawn inlan ngei se tih ka duhin ka silai chu ka kau sa reng bawk a. Chutih lai chuan a hma aia lian a ni ang tih tur khawpa thawm lian hi thlang lam atangin a rawn ri chho leh a. Mau an paltliah ri te chu ring tak a ni. A hnuah phei chuan an thawm atangin min kal hual ni berin ka hria. Ulbun silai nena sai ni ngei a ngaih pahnih hmachhawn chu a zamawm duh ngawt mai. Chutiang chuan anmahni rawn inlan si lovin thawm chu an chhuah reng a. Lehlam lehlam hawi kual chungin darkar hnih vel zet chu ka thu ta. Ka chhuk ngam tawh bawk si loh nen rilru a buai duh tak zet tawh a ni. Thawm an chhuah ring em bawk a, sakhi emaw sadang engmah a chhuak lo. A thim tan hnu pawh chuan min kiansan lovin min hnaih telh telh ni maiin ka hria a, zamawm duh ve tak chu a ni. Dumde rual an rawn inlan khan daruk leh minute 40 vel a ni. Chhuk vatin dumde rual zui chuan hmanhmawh takin ka tlan zel a, min um zuitu an awm pawhin ka hre lo. Mak tak maiin ka tlan lai reng chuan mut chhuah neiin min zem tlat mai a. Thil nih phung a ni lova hria a intiharh ka tum ngel pawhin ka mut chhuak chu a reh thei lo. Ka tlin ta lo, ka thu a, ka tlu a, ka muhil chu a ni nghal mai. Ka lo harh leh chuan hmun pakhatah hian ka lo awm a, dumte rual pawh an awm tawh lo. Tu emaw hmeichhe pakhat hi lungpui chungah thuin ka va hmu a, ka hawi kual vel a, chu hmun chu ngaw chhah takin a hual vel phul hmun nuam em em a ni. Thla a eng a, chulai boruak chu a nuamin a dam dap mai bawk. Chu hmeichhe pakhat thutna lam pan chuan ka va kal a. A awmna hmun ka va thlen chuan rawn hawiin nel awm takin mi lo nui a. Chu nu chu ka hriat hnu a ni chiang mai a, mahse tunge a nih chiah ka hre chhuak zo tawh tlat lo. Nizan ka mumanga ka hmuh nu ngei kha a ni tih erawh ka hria. A bulah chuan ka va thu a, ka silai leh ka ipte dah felin amah lam chu enin, Kan awmna hmun hi khawilai nge le? Chuan ka hria che in ka hria a, mahse ka ti a. Nui deuh chunga min enin, Kan inhmuh loh chhung a rei tawh em a, tunge ka nih min hre tawh lo a nih kha a lo ti vat a. Nia, dik tak chuan ka hria che in ka hre nang a, mahse tunge i nih chiah erawh ka hre tawh lo ka ti a. Chutih lai chuan a bawp thlengin a thuamhnaw a hlim chho va. A bawpa ser ka hmuh chiahin tunge a nih ka hre chhuak leh. E khai, nangmah i law? I lo la dam a ni maw? I thi tawh emaw ka ti asin. Damdawi kenga ka lo kal leh khan i lo awm tawh lo va, ka lo ti vat a. I lo kal dawn tih kha ka hria alawm. Ka hliam kha mihringte siam damdawia tihdam thei a nih loh avangin ka kal ngei kha a ngai a ni. Kei min zawngin kha pukah khan i kal leh ziah tih ka hria. Kei pawhin nupui i nei ni thleng khan ka zui che a. Nupui i nei hnu atang erawhin zui che ka tawpsan ve ta a ni, a lo ti a. Ka nupui neih thu a sawi chuan kum nga kal ta a thi ta ka nupui lam te min hriat chhuah tir a. Nupui lam ka ngaihtuah takah chuan Taitea ka hre chhuak zuk mai. Ka kal vat a ngai, bukah ka tupa amahin a awm ka ti a. Lungngai mah ta che, i tupa chu ka chhiahhlawh ten nizan ang khan an veng a, tunah hian a muhil mek a ni, a lo ti a. Engmaw, nizan khan i chhiahhlawh ten an veng maw? Chuan Lalnu i ni tihna em ni? Nizan lama ka thil tawn leh tuna ka tawn mek te pawh ka hrethiam lo. Kan awm mekna hmun te pawh hi ka ti a. Nimin lama i kah sakhi kha Chawngvang huai lalnu duat lai a ni a, a thin a rim em em a. A chhiahhlawh ten zar buai che in hruai bo che an tum a, rei tak i bo phah reng a nih kha. Ka chhiahhlawh zinga pakhatin Chawngvang huai ten an hruai bo tum lai che chu hmuh che in mi rawn hrilh vat a. Nangmah i ni ang tih rinna pawh ka nei lo, inkhawmi tu emaw ber a nih ka ring a. Inkhaw pawi ka lo khawi tawh avang khan tun thleng hian ka inthiam lo em em a. Damlohna avanga puk atanga kan rama ka let leh hnuah Lal fanu ka ni a, an khua tan tih theih ka nei phawt chuan ka tihsak zel ang tiin thu ka ti thlu ta a. Chumi avang chuan Chawngvang huaiten an hruai bo mek pawh chu inkhaw mi ngei a nih ringin kawng dika hruai turin Ka chhiahhlawh te dumdeah changin ka rawn tir ta a. Bukah an hruai haw che a, zankhuain an veng che u nghe nghe a nih kha. Chawngvang huai lalnu ti thinrim zual turin vawiin lamah an saphai i kahsak leh a. Chumi avang chuan a thim hma hmain i sachanna an tibuai nghal che a nih kha. Sai emaw i tih kha sai ni lovin huai an nih kha. Khati khawpa zan lama an tihbuai tawh hnu che kha chuan riak chhunzawm lova inhaw nghal mai kha ka ring a. Mahse, haw lova vawiin lama saphai i kah thu leh sakhi i chang leh tih ka chhiahhlawh te atanga ka hriat khan mak ka ti em em a. Ram va chal tu emaw mi huaisen tak i nih ringin tunge i nih hriat tumin i thutnaah ka rawn kal a. Ka hmuh che khan mak ka tiin ka lawm em em bawk a ni. Hmuh leh che hi ka chak em em thin si a. Ka chhiahhlawh ten an sawi che khan nangmah i ni ang tih rinna reng ka nei lo. Chawngvang huai ten beih che tuma an veh reng lai che khan kan veng tlat che a. A thim rualin he hmunah hian kan hruai ta che a ni tiin a thusawi chu a ti tawp a. Kum 12 kal ta a thah tuma ka kah ngei kha a ni a, ka chungah a tha leh em em a, a ngaihna pawh ka hre loh hle. Engvangin nge ramhuaite lakah chuan min hum duh ni? Thah che tumin ka kap che kha a ni si a, ka ti chu. Min kah khan keimah ka ni tih i hre hleinem. Chu bakah chaw leh silfen min petu kha i ni tlat si a, a lo ti a. Sawi duh leh zawh duh nei nual chung siin sawi tur leh zawh tur ber pawh chu hre lovin amah chu ka en a. Kum 12 kal ta a puka ka hmuh laia a hmel ang tho kha a la pu a, a upatna pawh a lang reng reng lo. Eng emaw muk taka ngaihtuah hmel a pu in ka hre bawk. Ka hmu leh che hi a mak hle mai. Chuan puk atanga i kal bo hnu atanga kum 12 chhung khan enge i lo tih thin? ka ti a. Ka pa in li chho huai lal fapa nei turin min ti a. Chu chu duh lovin lal in leh kan ram chhuahsanin in ramah ka rawn tlan bo kha a ni a. Mahse hliampui ka tawrh tak avangin intidam turin kan ramah chuan ka let leh a. Ka let leh chu ka pa a lo lawm em em a, pasal min neihtir a tumna pawh thul lehin pasal ka nei dawn a nih chuan keimah duhthlan ngei nei turin min phalsak ta bawk a. Pasal nei tur khan duh ka la tawng ngai lo hrim hrim. Mahse mak tak maiin. Mihring zingah duh ka tawng ta tlat mai a, chu mihring chu nangmah i ni. I hriat si loh khan kum nga vel zet chu ka nei thei loh tur chu ka zui che a, i hriat si loh khan sa ka kah tir che a. Huaisual leh intihnat theihna lakah vawi tam ka hum thin bawk che a ni. Mahse, chutia ka zui reng lai che chuan nupui i nei ta a nih kha. Ka rilruna leh thinrim bawk si kha thah mai che kha ka duh a, mahse ka theih bawk si lo. Ka hmangaih tlat vang che a ni. Chutia ka mipa duh ve chhunin nupui min neihsan takah chuan lal inchhungah ka inkhung ta tluk tluk a, ka chhuah ve chhunah pawh ka chhuak hla ngai lo. I zawhna chu heti hian ka chhang ang che. Kum ruk chhung chu lungleng reng rengin lal inchhungah ka thih hun ka nghak a ni, tiin a sawi duah a. Puk chhunga ka hmuh hmasak ber atanga mak tak maia ka vei zui zia leh a lo kir leh mahna tia puk ka tlawh leh fo dan te chu ka ngaihtuah let ve a. Kei pawhin ka vei zui zia chu hrilh ve mai kha ka duh hman, mahse ka nupui ka hre chhuak leh a, ka sawi leh ta lo. Ka nupui nen khan kum khat em pawh kan innei hman lo, a boral tawh a ni, ka ti a. Engvanga chu thu chu sawi nge pawh ka ni tih ka inhre lo. Pawi tih hmel em em a min en in a ni maw? Pawi ka tihpui tak zet che a ni, ka lo hre reng reng hleinem a lo ti a. Kan pahniha kan ngawih deuh vang vang hnuah ral lehlama ngaw chha leh zau em em lam chu en in Tunah hian ka chhiahhlawh te chu an laka nang kan hum che avangin chawngvang huai chhiahhlawh te nen an indo mek a ni. Indona hian engtia rei nge a awh dawn ka hre lo. Chumi avang chuan naktuk khua a var rualin haw vat ru aw a lo ti a. Amah bawk chu rawn tawng lehin, Tihsak thei che ka nei em? Engsa nge i kah duh ber? a lo ti a. Engmah a ngai lo, thil min tihsak tam tawk tawh e tia ka ngawih deuh vang vang hnuah i tan tih thei ka nei veh zawk em ka ti a. Ka mitah tak min enin vawikhat chauh ka fawp thei che engem? Chu chu ka duhawm chhun a ni a lo ti a. Va hnaihin a hmui mawi leh thianghlim tak chu ka fawp ta vang vang a. Ka fawh lai reng chuan ka lo muhil a. Ka muhil lai chu ka lo harh leh a, mak tak maiin buk chak lawkah hian ka lo mu reng mai. Sana ka en a, zing dar nga chiah a lo ri. Bukah ka tlan thla vat a, chutih lai chuan Taitea pawh a lo harh ve chiah. Taite, sakhi sa, ram ar leh hruizik hawn tur kan nei tawh tho va, haw tawh mai ang aw, tiin Zing dar rukah Saitum ram chu chhuahsanin kan haw ve ta a ni. A tawp ta.